Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Tun thla ni 12 a Village Council leh Local Council in thlanna vote thlak hun tur atan inbuatsaihna chu ngawrh taka kalpui zui a ni. Political party hrang hrang ten khawtinah campaign beihpui an thlak mek. President Draupadi Murmu in Parliament a thusawi chungchanga lawm thusawiina motion chu Lok Sabha leh Rajya Sabha te sawi ho tan a ni. Sorkar laipui chuan kum hmasa chhung khan ram chhungah hna nei lo zat, unemployment rate, chu 6% atangin 3.2 in a tla hniam a ti. Tun thla ni 12 a Village Council leh Local Council in thlana vote thlak hun tur atan inbuatsaihna chu ngawrh taka kalpui zui a ni a. Nimin atang khan Mamit District chhunga Village Council Election a duty tur ten Person on Election Duty, PED, hmangin vote an thlak tan a. Election duty avanga polling station a vote thlak thei lo turte tana vote thlak theih hun siam chu nimin kha niin, Person on Election Duty, PED, diltute chuan nimin khan Facilitation Centre, DC Office, Mamit-ah vote an thlak tan a. Mamit District a vote nei Security Duty turte leh RO te tan ni thum leh nili chhung vote thlak theih hun hawn a ni dawn a. Ni nga leh ni rukah Polling Official leh District danga vote nei Election Duty a kal chhuak tur PED hmanga vote thlak diltu zawng zawng te tan vote thlak theih hun hawn a ni bawk ang. Nimin ve khan Kolasib-ah Village Council inthlan lo awm tur pualin Polling Official te tan Government Kolasib College-ah training buatsaih a ni a. Pi Doris Lorin Awmi, BDO Thingdawl, Pi Zorin Sangi, SDC leh Pu Lalthanzuala, SDC te chuan training an pe a ni. Lunglei District-ah pawh nimin khan District Election Officer Pi Navneet Mann hovin inthlan lo awm tur inbuatsaihna kal mek thlir hona hun hman a ni a. He hunah hian Nodal Officer te chuan an hmalakna report pein inbuatsaihna tluang taka kalpui a nih thu tarlan a ni a. A theih chin chinah ruahmanna siam fel niin tluang takin inthlan buatsaih theih a nih an beisei a ni. Village Council leh Local Council inthlanna vote zawngin political party hrang hrang ten khawtinah campaign beihpui an thlak mek a. Zpm General Headquarters Party Office chhungkhawm nimina nei Home Minister Pu K Sapdanga chuan thu sawiin an hun laia thil tha an tih theih loh zawng zawng ti thei turin an beisei mai ni lovin sorkarna an chelh lai an lo tih thin anga ti ve turin an duh lo a ni a ti a, hetiang eptu party an nei hi vannei an intak zet a ni a ti. Home Minister chuan kuhva dan loh anga tawlh ruk Vengin Police te an thawk rim hle tih sawiin tunah hian Police duty te helna hi kawng ruk 29 a awm a, heng kawng ruk te hi sorkar hmasa atanga an rochun nia sawiin kawng tam takah chuan tlawmngai pawl te leh VC ten sorkar venpuia tlaivara duty te pawh an awm a. Pu K Sapdanga chuan smuggling kuhva tawlh ru te thurualpuia lo tanpui zawk VC an awm tih an hriat thu sawiin heng VC te avang hian VC inthlan hi an nghak lel em em a, inthlan zawh lamah chuan kuhva tawlh ruk pawh hi a tla hniam satin an ring a ti. Mnf Siaha District Party Office hawnna nimina hmanpuitu mnf Senior Vice President Doctor R Lalthanglina chuan thu sawiin India Constitution Sixth Schedule hnuaia sorkar te Autonomous District Council chu En hniam emaw, ngaihthah chi emaw a ni lo tih hriat thar a tul a ti a. State danga Autonomous Council neiten an Council dinhmun an ngai pawimawh a, dinhmun sang takah an dah thin tih a mimal ang pawha hmuh chhuah thar thu a sawi a ni. Nimin khan Kolasib Congress Block One Committee buatsaihin Kolasib Venglaia Taite Sena Hall-ah Political Training nei a ni a, he hun hi MPCC President Pu Lalthanzara chuan a hmanpui a. Thu sawiin zpm sorkarin bjp an zawmna leh an thu intiam tawn ang an tihhlawhtlin loh avangin bjp sorkarin a hrek a ti a. Central dawrtu Chief Minister leh Minister te thil hawn chu thlalak thar an neih belh chauh hi a ni, a ti. Bjp Mizoram State Office Upper Republic-a karthar inhlanna leh Political Session hun nimin khan bjp Mizoram State Vice President Pu Vanupa Zathang chuan thu sawiin Mizoram sorkar ngei chuan bjp a inchhun luh mai duhna emaw, thawhdunna tha tak neih an la duh hial mai thei a ni, a ti a. Hei hi a chhan chu state rethei tan chuan central atanga sum lo kal tur a pawimawhin central sorkar thawhpui thiam a pawimawh em a, mahni kut ke ngawt chuan kal ngaihna a awm lo va ni, a ti. All Mizoram Village Council Association, AMVCA, ten Village Council term pawh tawi a nih avanga Mizoram sorkar an khinna chu nimin khan High Court chuan a ngaihtuah zui a, court thuthlukna hi tun kar chhunga puan hman beisei a ni. AMVCA President Pu K Lalngaizuala hnen atanga Akashvani correspondent thudawn danin Mizoram VC ding mek te term thlaruk chuang zeta pawh tawh a nih avanga Mizoram sorkar an khinna chu Gauhati High Court Aizawl Bench-ah sawi zawh fel a ni a, court thuthlukna chu reserve a an la dah rih thu sawiin Tun kar chhung hian thutlukna hi tihchhuah hman an beisei thu a sawi a, court chuan an hma ngaia thutlukna a siam ngei an ring tih a sawi a ni. Mizoram sorkarin Mizoram VC ding mek te term thlaruk chuang zeta a pawhtawi chungchang Vawiin February ni thum 2025 khan Gauhati High Court Aizawl Bench-ah sawi zawh fel a ni ta a. Tichuan tunah hian kan judge ten order, judgement order, an reserve a, tun kar hun chhung hian judgement order tihchhuah beisei a ni. Chak ngei pawh kan inbeisei e. Mizoram Board of School Education, MBSE, leh Performance Assessment, Review and Analysis of Knowledge for Holistic Development, PARAK, NCERT atang kawpin ning a awh tur Holistic Progress Card, HPC, leh Standardization of Question Paper Templates tih thupui hmangin workshop an buatsaih a. Pi Sarah Lalengzami Pachuau, Secretary, MBSE chuan workshop hawnna hun hi kaihruaiin Pu David Lalthangtluanga, Special Secretary, School Education Department chuan workshop hi a hawng a ni. Pu David Lalthantluanga chuan Zirlaite hmasawnna tehfung atan exam a an mark hmuh piah lamah an thil zirte a taka an hman chhuah dan te, mi zinga an khawsak dan leh thil dangte huam tir tur a ruahmanna chuan zirlaite hmasawnna dik tak a thlen ngei a beisei thu a sawi a. Holistic Progress Card a taka hlawhtling taka hman a nih theih nan hemi kawnga mawhphurhna nei zawng zawng te inpekna leh tanrualna a pawimawh thu a sawi bawk a ni. He hunah hian Professor Indrani Bhaduri, ceo Parag chuan kawng hrang hranga zirlaite hmasawnna dik hre tur chuan Holistic Progress Card hman a tul thu leh Board hrang hrangin zawhna harsat dan inchen an buatsaih thin a pawimawh thu a sawi bawk a ni. Mizoram RTI Online Mobile Application chu update fel tawh a ni a, Play Store leh App Store ah te download tura dah a ni. Mizoram RTI Online Mobile App hmang mek te tan app hlui an install kher ngai lovin update mai tur a ni a, login credential hman lai mek chu hmang chhunzawm leh Hman chhunzawm leh thei a ni a, RTI zawhna, appeal leh complaint theh luh tawh te leh chhanna dawn tawh zawng zawng te pawh a bo lovin application ah hian dah a that vek a la ni ang. Mizoram Information Commission chuan RTI online hi tangkai taka mipui ten hmang chhunzawm zel turin duhsakna a hlan nghal a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni a, AIR News Aizawl YouTube channel, All India Radio News Aizawl Facebook page leh News on AIR dot gov dot in ah te chanchin thar i ngaihthlak leh chhiar thei a dah a ni. Vawiin chawhnu dar hnih leh chanve ah chanchin thar i puan leh a ni ang. Nimin atang khan President Draupadi Murmu in Parliament a a thusawi chungchanga lawm thusawina motion chu Lok Sabha leh Rajya Sabha sawi ho tan a ni a. Rajya Sabha chuan bjp hruaitu Kiran Chaudhary chuan sorkarin lo neitute sum lak luh a let a tipung tura hma lakna te tarlang a. Opposition te chu sorkar do zawngin thubelh chen dawn lo thei dara a puh a ni. Leader of Opposition leh Congress leader Malik Arjun Kharge chuan ram chhunga hna nei lo tam lutuk te, thil man sang leh India rupee hlutna tlahniam chungchang te a sawi lang a. Sorkarin ngaihsak tawk loh avangin ram chhunga lo neitu tam takin an nunna an la a ti a, sorkar chu a intiam ang a, kum tina hna thar vaibel chhahnih pe ziah tura a insawi chu a tihlawhtling lo niin a puh bawk a ni. ये सरकार अमीरों के विकास की guarantee दी है आम जनता के दुख और मुसीबत इसलिए लगातार बढ़ रहे हैं अगर आप देश के हित में कुछ बातें बोलते हो तो मैं समझता हूं कि आप सबके लिए कहते हो सबका विकास आप चाहते हो गरीबों का कोई विकास नहीं इन्फ्लेशन में मर रहे हैं अनएम्प्लॉयमेंट है इसकी कोई आपका चिंता नहीं Lok Sabha-ah chuan bjp MP Ramveer Singh Bidhuri chuan Narendra Modi-a kaihhruai sorkar chuan mipui nun chawikan nan scheme tha tak tak a kalpui thu a tarlang a. Heti lai hian Leader of Opposition leh Congress MP Rahul Gandhi chuan President thusawi chu nikuma mi nen a danglam lo va ti a. Hna vang lutuk avanga harsatna a la ngai reng tih sawiin sorkar chuan tihngaihna a hre lo niin a sawi a. Sorkar flagship programme Make in India chu ngaihtuahna tha tak ni mah se sorkarin awmze nei takin a kalpui thei lo a ni, a ti bawk. The Prime Minister proposed the Make in India program. I think a good idea. We saw the statues, we saw the functions, we saw the so-called investment. I could say that the Prime Minister tried, and I think conceptually Make in India was a good idea, but it's pretty clear that he failed. Sorkar laipui chuan kum hmasa chhung khan ram chhungah hna nei lo zat chu 6% atangin 3 point pahnihin a tla hniam a ti. Lok Sabha ziaka zawhna chhangin Union Minister of State for Labour and Employment Shobha Karandlaje chuan Periodic Labour Force Survey hnuhnung berah kum 15 chung lam hna nei lo zat chu a tla hniam tih a sawi a. Sorkar chuan scheme leh programme hrang hrang kalpuiin hei hian hna a siam pung a ni, a ti. Syria hmar lama Manbij khawpui daifema car bomb puakah mi sawmpakuan thi Mithi zinga sawmpariat hi hmeichhia an ni a, Syria Civil Defence thuneitute chuan hmeichhe sawmpanga inhliam an tuar tih sawiin thenkhat chu an hliamna hle niin an sawi a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Tun thla ni sawmpahniha Village Council leh Local Council inthlanna vote thlak hun tur atan inbuatsaihna chu ngawr taka kalpui zui a ni. Political party hrang hrang ten khawtinah campaign peihpui an thlak mek. President Draupadi Murmu in Parliament a a thusawi chungchanga lawm thusawiina motion chu Lok Sabha leh Rajya Sabha te sawi ho tan a ni. Sorkar laipui chuan kum hmasa chhung khan ram chhunga hna nei lo zat, unemployment rate, chu 6% atangin 3.2 in a tla hniam a ti. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.